lalpa chuan a ko tu zawng2 te chu a hnai thina ti takseta ama ko tu zawng2 te chu ole ama sign engwain nge the great ruler season 2 hi kalauti kherna chan a chan chiang takin kan soi ma salokang the great ruler hi battles through the heavens chunzom zelna angania ma se a thun thu hi dochi continent ta a thleng to lawa great thousand wal tia shiat ramro pui jok universe sang mi thiam le chakte kal khom na hun ro pui le zaw jok ania bttc july ni som pakwa a top don ni inalang the great ruler ten hian asiam tu hi thum hun vek an nia tuna hian the great ruler season 2 na episode 5 thlenga chuak to a season 2 episode 1 hi han clear zoila sawian chu flame emperor ni to in dodi god level a thleng to a tuna chonun ha dam le mon om tak amang mek ani master yaw law nen game an khel lai mu ani a sawian chon great 1000 wala lo god klanin har sana sang an to mek ke soi point yalaw hne na thu rona la sawian chon kum sang tam tak chung chu the great 1000 wala ancient clan pangale god clan pali lo god clan le su god clan te po telna inkara indona na sat taka chuaka he an indona awang hian clan tam tak chu an tlu chemek ti asoya sawian chon lo god clan tha tu lo tian sen chunga lom thu soina tu leiba tam tak anei nia a hriata wangin clan tlu chemek lo god clan tran pui chu a tha angem ti azot ani lo tian sen chu lo god clan tha tu le great 1000 wala god clan ro pui palizinga pakhat tha tu ania Donghua le novela inzia dan chuan lo tian sen hi mithiam chak tak a level po asang berjinga mi anga tarlan ania Mizo tak le ton shet nga takani god clan sang hroi tu te jinga po sawian ngei point lo tian sen hi angai sangin ada chungnung hle ani lo god clan malam hun zela an be se na kol tu loli Mu Chen hmangai em tha tu ani bok chuti ani chuan lo tian sen le sawian inzom na chu enge ni ta angkan ti chuan sawian chuan dochi continent atanga great 1000 wala alu tir khan harsana lian tak atoka sawian hi thil ti thei tak ni to ma se great 1000 wala cultivation system chu spiritual energy a ain hata sawian ero chuan dochi fighting energy battle energy kan ti chau chu anei thung a fighting energy chu spiritual energy a thak danglam theina tur le level sang tak a thlen ngal theina tura pui tu ania sawian chon level sang ber dot tu heavenly sovereign stage a thleng ngalani great 1000 wala chuan sawian chu a ming thang hlea flame emperor tia shiat ani bok sawian chuan endless fire domain anti tuna an omek na hmun hi asiam bok ani ator zongin sawian hian luatian sen laka achunga a thana ru let na tu leiba anei ti ashia lo god clan to chemei tur chu an din chole theina turin pui atum don ani ma se direct takin ama ache don lawa a aya afanu siu chu atir don ni inalang sei turata mama se kan du tok ri photang the great ruler season 2 munom tak kan thlir ma in season 1 hi uluk taka kan thlir ho phot angai don ani in support tha chon season 2 kan kai thuai be seyang episode nung ber kan hnuang khan north spiritual paina spiritual beast te thata beast core hnim ber pathum ten spirit fostering medicine pill an dong dona he an level up tura pui thei pil chak tak ani team sang in thenin spiritual beast chu thattam ber ni tumin tan an lana sa hlom hlea zana lo ni chuan meibula Mu Chen chu ngoi rengin a thuwa senlo dead mark ring panhi na chu activate tumin a practice lea ma se a hlo cham senlo dead mark nei ve lo thli dang tu kan ti kha master mo ania master mo khan thil engmo a hrila master mo thil hril chu a hre chuaka master mo chon Mu Chen hne na dead mark ring panhi na activate chu thil all samani lo dead mark ring tam tak siam hian art na thoda ati danglama dead mark ring tam tak nei hnuwa a thil ti thena dik tak chu a man thei ani ma se chu thil all samani don lawa level 4 divine soul level a ka om to a dead mark ring pathum na chu activate ka tuma ma se a backfire chuan na takin min hliamani atia master mo chuan senlo dead mark hi art chak tak ania dead mark ring pathina activate man mo lo turin Mu Chen chu a hril bok ati lui zelani chuan hliam rei tak ane thei thu a hrilani chu thu se chu shrengin Mu Chen chuan anuin a hnu chia buddha art ro pui tak chu thil ti thei tak ani ti arel ruin angai tua senlo denmark a practice la hian buddha art chuan a pui le ngei a ring ani chuta Mu Chen chuan chenar chu a hre chuaka a hoi kola ma se a hmulo voile khata anung lama tang chuan chenar chuan arong khoi thuta Mu Chen chu a phut chiang hle chenar ku chuman sakin a el saka chenar chuan na ati hle Mu Chen chuan ngai dama dil ngala chenar chuan spiritual le na tanga alo ho hnuwa
Mu Chen chu midang lam taka ain thak nia a hriat thu a soya ami zia chu makati hle ni in a sei bok Mu Chen chuan a chang lawa he wang hian thianar chuan spiritual len soina hian atina thin ni in angaya chu wang chuan ngai dama dir zui le a chumi hnuah Mu Chen chuan spiritual len chu hmun hlom tak ani thu le engtik lai po film khur reng angai thu a soya film khur lo chuan thi ani me ati Mu Chen chuan spiritual len a chuan mi zong hi anin el renga tu ma an ring ngam ngai lo atia ma se chu ta chuan mirin tlak tak i mu the ani chuan i thei ngi ngai lo wanga tia he thua soila hian Mu Chen hian spiritual lena hun kal to chu a hre chuaka lui pakhat bula thuin an sei fo thin loli dara dam doya hnoya mi then khate chuan loli hi tha an lo tuma a beilet na ain hliam ani ma se Mu Chen chuan anun na chan him sakin loli tha tum tu zong te chu a that veka Mu Chen chuan loli hne na spiritual lena hian tuma ringai suang che atia loli chuan kepo min tha itumem ni atia Mu Chen chuan chu tiang chu ati ngai lowang tia changin a thian thatak ani thu a thrila chu thu re chuan loli chu a hlim hle a loli chuan Mu Chen chu spiritual len le khovel khoi hmuna po a veng him tlat don ti a hril ve bok Mu Chen chu alom hle a Mu Chen chu ngai to na thuk taka chuan a om renga chinar nen chuan ngoi rangin meibula chuan an thua chuti la chuan a sin in thlakin limu bai te kan hua zana po spiritual beast chu an la bei chun zom zela hongling chuan a soi dik ti a soya spiritual beast level niam tak tak te chu zan lama hmu tur an tam zok ti chu ani khatna beast essence beast core chu soman nei to a pakhatna ani a ring hle limu bai chuan tuna chuan i chol ha dam to anga ti a an kal lai chuan thomak tak an hria lungpui phena an bi ruwat little silver dragon leopard pakhat chu ron kalin chu hmu chuan hongling chuan north spiritual pain hun lailia om thin high level beast ani thu a soya engwan nge lai hmuna chuan alo chhuat ti a soya limu bai chuan leopard chu alano panga ala chak vak lo ni in a soi a beast essence kan hmu thei chuan pakhanna kan ni nge anga tia hongling hena tha theina leopard ngai to na chu lo ti boy turin ange na khanna ani nge theina an tha nge angai thu a sei bok hongling chuan rem ti in hongling chuan leopard omna lam chu apan ta a limu bai chu asir le lama akala ma se rang takin ora chak tak aron hnai ti a hrenghal lau thong takin lunglian tak phena chuan ain thupa hongling chuan limu bai chu chehara ti hle a thin rim hle a ti ngai na thelo chu apia chuan abiru ve le a leopard lano pang tak chu alampan chuan aron kala a lau thong hle chuti lai tak chuan blast later aron langa leopard lano pang tak chu mit khap kar lakin aron thatta bak mai e pai lu plan gartena an zon tak chu ani tual tha manga nia man tumin an ve me kani blast later hian leopard essence chu ala chuka chuta apia chuan mi an omti a hrenghal limu bai omna lampan chuan akala chuti lai tak chuan blast later chuan luklan mi te o chu a hreta an thoma hret ro chuan blast later chu rang takin chulai hmuna tang chuan a chuak ngala chumi hnuah limu bai chu hongling bula chuan akal wata chupa chu level 4 divine soul level a omti a hrila chupa chuan a chu san chu van nei thak tak zet ti a soya nilo se chuan an thinge yang ti a hril hongling chuan divine soul level expert pakhat a hlo awangin a beru ti in a chhang le ta limu bai chuan an pahnin berun poni se an la hne thei don lo ti a soi vela ma se chupa chuan mu chuak ta se hongling a dam chho theinan a beilet nge yang ti a hrila chuti lai tak chuan liu sen ming chu guard eng mo zat nen an ron thleng ta ama mu ro chuan limu bai chuan ka pate heta hian enge ti atia liu sen hi limu bai a pate ya ni liu sen chuan heta hian training anei ti a hriat lo thuin a changa blast later an lo hmuem ti a zot bok limu bai chuan mi pakhat chuan mel tak chu an hmu ti a soya liu sen lo thleng chu thil lom om tak ani thu a soya chuti ni lo se chuan tha kan ni nge yang atia liu sen chuan kha mi sul khan luklan atangin ro hlu pei mo tak aru chuaka chu wang chuan limu bai pa an hroi tu chuan blast later zawng2 atir ti a soya limu bai chuan blast later chu khoilama nge atlan chhe ti a hriat thu soin aman theina tura pui adu thu a soya ma se hongling chuan an hnung an zui ani chuan an training chu atop meng ti a hlau hle lusen chuan lungai lo turin a hrila hongling chu enin ilan dana tanga thir chuan red realm ami chung koro pui tak a an fanu in nge yang ti in engma atheng don lo ti le an training na po apui tur thu atiama chutianga soizon hu chuan blast later zawng2 an zui ve ta atuk zinga chuan Mu Chen le chinar te chuan leopard rong omna chu an thleng ve le a chu chuan mu chuan Mu Chen chuan mi pakhatin voi khat eteka a that ni in a sei chinar chuan spiritual beast level sang tak ani thu soin atlang point north spiritual pain
hun lai lia an om thin ti asoya eng wang nge pon lama alo chhuat ti angai tua Mu Chen chuan leopard chulano pang hlema se a chak hlea ulsam taka tha ani dana a thatu hi level 3 spiritual ring level emo level 4 divine soul level expert emo ani nge yanga tia chuta Mu Chen chuan leopard thisen chu ala chuaka spiritual biz level sang tak thisen chu alu hle ti asoi chuti lai tak chuan an buloka chuan insual thoman thria enfia turin an kal ngal chuta chuan thunder squad in ti te chuan moling le king san te chu an lo ti boya thunder squad te hi North Spiritual Academy ami an nilawa mundanga mi ani moling chuan North Spiritual Academy atanga training nei tura local an ni thule tuma tinat an du lo thua thila thunder squad an leader in chuan North Spiritual Academy atanga local an ni chu a tha hlei ani alo tia thunder squad member jinga pakhat lingjang chuan moling le kingsan hena bis essence an khol khom sa chu an kuta hlan turina tia chuan kingsan chu atithin ur hlea betuma ma se moling chuan alo danga moling chuan him taka an kalti don ani chuan bis court chu an hlan don ti asoya kingsan chuan chu arem ti lawa ma se moling chuan an vai hian level 2 na spiritual movement levela late stage vela an vekto thu asoya an ne the don chuan lo awangin fing taka thil an ti angai thu thila chuti lai tak chuan Mu Chen le chenar ta chu an lo thlenga hlataka tangin thil dan chu an en renga kingsan chuan bis essence chu a hlan du lawa chuan linjong chu ti thin rim hle a power activating kingsan chu a bei ngala ma se Mu Chen chu rang taka ron in ro ngalin linjong atek na chu alo block saka linjong chu an tol dol kingsan chuan Mu Chen mu chuan alom hle thunder squad leader in chuan ni chung hian mi a pahni dang an lo thleng ti le ani po chu an bis essence nei zong an lak sak don ti aseya Mu Chen chuan chan omlova mi ti du da le an thil nei lak sak tuma apua in chuan he khovela hin thil thale thalo omlo mi chak chau an ding chuak thin indon inrol hi in chir via wanga tia Mu Chen chuan malam chu apana bis essence chu ala chuaka linjong chuan a pedon nia ngai lak tumina pana Mu Chen chuan rang takin ada bo thuta a beijui ngal linjong chuan rang taka lo bumin a thin rim hlea Mu Chen chu thi du ani mo tin a beilet vele ngala pansna tak impact tumin an kutum veve chu ai nek chil burmeya chuan force na tak siami hnunglama chuan an tol le dor veve a Mu Chen chuan linjong chu level 2 na spiritual movement late stage a om ti a hrechianga ama ai level sang ani awangin film khur angai ti a hria chena chuan Mu Chen chu puya tuma ma se in chuan update mangin aron danga in chuan male malin fair takin ain beitur ani alauti linjong chuan Mu Chen chu abe chunjom chela in chuan Mu Chen chu spiritual movement level mid stage chau ni ma se linjong a beidan tur a thelok theiti alo soya chuti lai chuan Mu Chen chuan linjong chu atakin a attack leta ma se linjong chuan alsan taka top sana tumlo a thunder fish chu activate malam panin Mu Chen chu a beizui leta Mu Chen chuan rang takin senlo dead mark chu alo activate ve ngal na takalo hnek letin chuan energy wave na tak asiama chuan mu chuan thunder squad member pahni te chuan linjong chu pui tumin an pan ngala ma se chenar chuan ritual mangin alo danga mala fair taka in beitur alo ti vele in po chuan hote pahni chu che de lo turina tia chuti la chuan Mu Chen chuan linjong chu lo hne to in alo rek beta chuan mu chuan in chu a phur hle Mu Chen lampan chuan akala Mu Chen chuan rang takin a spirit destruction bit chu activate ngala in chu ding turina ti in chu amang ang hlea Mu Chen hin spirit destruction bit anei ti aring theilo ti asai he hian level 3 spiritual ring level a omte po na takina hliam thei ti a hrechiang hle in chuan North Spiritual Academy a zirlai te chu an hmunom tak zet ti asaya Mu Chen chuan boina dang omlo an kalson thei don ani chuan destruction bit chu amang lawanga linjong po a chho ti don ti asaya linjong din hmun mu chuan in chuan a bet chu a deactivate Mu Chen chu thla turin a thilta chenar chuan engtin nge an rin theng ti alo zota linjong a thla vele an beili ang ti a hlau hle in chuan thunder squad hian an thu tiam an bo chengai lo ti na changa chu thur hria chuan Mu Chen chuan linjong chu a thla ta in chuan North Spiritual Academy a hetiang fighter chak tak hi a hmu a bei se ngai lo thu a sei le a Mu Chen hena ka du zong takini min nei duem a ti hlol mai chu a thu sei chuan ni zong chu a ti mang ang hle a chenar chuan thinrim se thian a em ni a lo ti a in chuan kapa chuan mi padik tak itong ani chuan in nei pua som ngal turin min ti ani atia Mu Chen chuan adu lo mel hle min sa thiam ro kan kal phatangi atia a then te chu signalin kalang atia a then te nen chuan an kalta
ma se in chuan la ding tura ti in tho ho puya asom ta chuti lai chon blast la tar chu thingkung sang taka lonin leuklan si pa te chu alo thlireng ti kan hua blast la tar chon rang takin malama pan ngala gard pakha chu a thata ring taka nuin tuna chuan chumi a liu sen chuan ami te rong chu ama ngin alak kho mangai don ti asoi gard pakha da dam jok chuan a hlau hlea tlan chia ta tuma ma se rang takin blast la tar chuan a that zui vele ngala chumi hnu chuan in le Mu Chen te in belai alo langa in chuan North Spiritual Pen bula Snow Valley a ro hlu em om ti asoya mi zawng2 hmuhsit tak me ani thu asoi bok chu chuan Mu Chen beng chu a ver hlea in chuan chu ta chuan Jade Spirit Tree om ti asoi le a Spirit Tree a chuan Jade Spirit Food a om nge rin thu asoi bok Jade Spirit Food chungchanga hria chuan Mu Chen chuan anga event zual hlea Mu Chen om dan hmu chuan in chuan a thanga atlu lo to a tuna chuan aro hmana chu a hloking ta ni in a hria Mu Chen chuan Jade Spirit Food ta hin spiritual energy chakta ka om nge ang ti angai tua chu chakna phang chuan senlo denmark ring pathi na chu activate the nge ring Mu Chen chuan chu tiang Jade Spirit Tree chu spirit base chaktak ten an ve nge anga tia in chuan an veng ti soin chu mun thiang hlimani thu asoya chu ta chuan man line thil lung chiar sen lo an phu mani ati chu ti lai chuan Mu Chen te chu lo enin morning chuan so mai chethu sei so angai thak nuwa Mu Chen so avahlim ta ve ti in anuya fiam thuin anupui tak po al ni mai theya tia chu chu hria chuan channel chu thim rim hlea morning chu a ngoka chu ta in chuan Jade Spirit Tree chu I Spirit Ape ten an veng ti asoya I Spirit Ape King chu level 3 spiritual ring middle stage level a om to a tuna chuan spiritual ring late stage a thleng to ang I Spirit Ape dang te chuan a thu pek an zo mani atia a chak ema wangin ral thum pangai manga hne the ani lo ati Mu Chen chuan in chuan a spirit destruction beat manga I Spirit Ape King ma chon turin adu ti a hrethiama destruction beat hian Ape King chu na takin a hliamani point an la that theilo mai thei ti asoi Ape King hi adam chok ani chuan Jade Spirit Food chu a thok to ber thangin a hum him nge yang chu baka I Spirit Apes dang tam takin he mun hi an veng don bok ati vele a in chuan Mu Chen hena I Spirit Ape King chu hliam chau amamo a thil dang zawng2 chu an manin an boi pi vek don ti in a changa Mu Chen chuan spiritual destruction beat hi a hlu hle ti soin destruction beat chu paisa le the ani lo ti a hrila arul le nan enge a chan ve don ti a zot bok in chu anui suka pasala anei tur thu asoya an pahni chuan chung ko an din don ti soin chumi hnuah chuan kanei zawng2 chu ita ani ang ti in a changa Mu Chen chuan chu adu lo na samei chuan Jade Spirit Food mun soma thena mun thum chu chan ve adu thu asoya in chuan chu dil chu apom ta Mu Chen chuan in hi mi thatak angin langma se ka film khurek angai ani a chan chu ruk rupol captain ani awangin min bum thereng ani ti in angai tua linzong chuan in chu engwain nge Mu Chen hena Spirit Food chungchanga hril ti azota in chuan Mu Chen hian theina danglam takanea ama hi kan hmangtang kai thenge anga tia chuta Mu Chen chuan a thian te hena Jade Spirit Food chungchanga hrila chena le morning chuan zui ve an rem tia Kingsan po chuan zui ve adu hlea ma se Kingsan chuan spiritual movement level mid stage la thing velo ma se Mu Chen chu a pui ve thei thoni in a sei Mu Chen chuan Snow Valley hi North Spiritual Pen nen ai nei hle ti a hrila Kingsan chu spiritual movement early stage a chau aloma wangin chu takal chu atan chuan a hlom hle don ti a hrila ma se Kingsan chu beidong lo turin a hrila master mo hena an chan chin hriat tir turin ang en zui bok chu tiang chun thar satna an tok ani chuan master mo chu an mani pui turin alokal theyanga ti a Mu Chen thu sei chu pomin Kingsan chu a chuak ta a chimi hnu Mu Chen le thunder squad te chu Jade Spirit Tree omna lampan chuan an chuak ta a ti chuan a sin chu in thlakin liuklan guard pakhatin liusen hena report a pe ti kan hmu a blaster hi an chen kal sang pahni te chu an that ti a hrila liusen chuan pol dang zawng2 chu blaster zon sun zom zel turin a tia a hnu man hmu vele sin chen a hnu chia nga turin a te bok ama ngin blaster chu a kut nget a that don ti a seya liusen chuan limu ba hena engthil po thlengse blaster chu an man nge nge angai ani ti a hrila limu ba chuan a thei to pa chho don ti a seya chumi hnu a sin chu Snow Valley ein thak le a chuta chuan Mu Chen le thian te chuan I Spirit Apes te chu an en renga Mu Chen chuan pon lama I Spirit Apes te chu an ti hlum thei ti a seya ma se puk chung I Spirit Ape King om hian an thoma hriat chuan harsana lian tak an tok don ti a sei linzong chuan soul captivating beat la chuaka chu beat atanga me khu chuak chuan amu thil tir vek thei atia thom nei loin an lut thei don ti a sei mi zongzoin an hna chu an ti phui veka linzong chuan soul captivating beat chu I Spirit Apes omna chuan a the thla a reilo tia me khu wang chuan an mu hil veka
chumi hnu chuan ice spirit ape king omna lam pan chuan an kalta a in chuan soul captivating beat effect chuan rei a dai don lo ti asoya chu wangin j spirit food chu an lak chhuawat angai ani ati puk chunga an lu don lai chu ice spirit ape pakhat chu alo har le ngala chena chu hlau thong hle angun nam ken chuan avama mase chu chuan hong pakhat ma nei lo chu sakol chu thin ur zo sau ani ringot ape chuan chena chu aron beya mase Mu Chen chuan rang takin upgrade mangin angonga azaya ape chu athinga chu chu mu chuan in chu alom hle soul captivating beat point ice spirit ape chu amuthil ti thelawa chuti line Mu Chen chuan voi khat a teka athat thei ti na faka Mu Chen puinain j spirit food chu an hmunga yang ti asoi bok Mu Chen chuan ice spirit apes dang te hi engching an muthil don ti a hrelo ti asoya tha tuma an pan hnai chuan an har a hlau bok si chu wangin pon lama om an omangai don ti asoya ti chuan apes te chu an har ani point a hun taka pukatang chuan an tlan chok thei don ani ati in chuan na thian te pahnih chu pon a veng turin ati a ma se chu ti lai tak chuan lungpui chunga tang chuan ice spirit ape king o hlom tak chu aron ri chuaka mi zong chu an hlau thong hle ti chuan heta hin episode chu a top ta ani